Zirlaite tuntuma hian an introduction to political theory class 11 political science abi kha kan zir dona uluk takin in longai thadonia hemi chapter hi part nia ka then thanga part 1 ne 2 ti in kata tuntuma kan en tur hi part 1 ani don ani political theory an introduction to kan muta a ama sabera hian human beings are unique in two respects atini mihring te hi kong nei in big ni na nei kan ni a pakhat na chuan they possess reason atia panina hian the ability to reflect on their actions tin asoi bok ani reason te hi han soi fia don taila toi thei ang berin chele thariat na thiang tak kan nei manga thudik tak thlan chua theina hi ani thil dik tak thlan chua theina hi ani ti in soi ila adikanga tin panina chuan nitinin information kan du zong emo kan du lo zong emo te po kan dong thina chung chula khoma ngai tuana mumal tak manga thutluk na fing tak kan siam theina hi ani ti te point da ila asolom love tin panina hian the ability to reflect on their actions chutiang ang reason kan nei ang chi chu nung chang mangte thil ti mangte in kan nan chhuatir thina felfai takin kan nan chhuatir thei ani ti te point atar langa chu ramsa te nena kan dang lamna te po ani a interest articulation ti te point soila asolom love a panina hian political theory chuan zona chi sang a chui chiang thina chutiang te chu annoya mi te hi ani ti in da ila pakhanna chuan how society should be organized eng tiang in nge pol ho group kan tiang chi ho hi la khoma zom khom turan ni tiang chi te hi azir chiang thina tin panina hian why do we need government ti ania eng wangin nge in kai hruaina sarkar te hi kan mamo em ti te po hi political theory chuan a chui chiang thin ani tin pathumna hian what is the best form of government in kai hruaina thaber sarkar thaber chu enge niang ti te po in zota hei india rama kan oma democracy ram lian per kan ni kan tia kan soya zir nuam te po kan ti thina ani ama ro chu economist intelligence unit 10 democracy index an pek chhuat thinai ro chon niam taka india ram hi oma flawed democracy anda hei democracy ram in opna hrim hi economist intelligence unit hian te fung pali soidan pali ania chumi chu han ngai thataila full democracy atia flawed democracy atia pathumna hybrid atia palina hian authoritarian ti in ada ani chuta chuan india hi flawed democracy kan om ti hriat tha united states ne kan om ho vek ani ti hriat turania flawed democracy chuan in thlan a regular ema thuneina in hlan chhon na te po adika amai ro chu secularism sa kho zalen na te tin press freedom liberty of press kan tiang chi te hi a thalawani chu tiang chi chu flawed democracy symbol flawed democracy symbol kan hmu te chu anita a chi sang soitur po a omome heta democracy index a ram thaber democracy ken ko ram thaber chu norway ani ti atar lang bok ani india pon tan kan lakna sat angai ani tin palina hian does law limit our freedom dan te hian kan zalin na te hian a phal lo chin aniem tin emo kan zalen na te hi arab betem ti te po kan zir chian angaya chu political theory te pon a chu chiang thin ani tin adota hian what does the state owe its citizens adita state chuan khole tuite hna enge abat ti te po azir chiang ta a tin atobera hian what do we owe each other as citizens atita hi om zia chu mihring kan ni na zona khole tui kan ni na zona midang the laka enge bat kan nei tiang chi te po hi political theory chuan a chu chiang thin ani atop bera atarlan tuma hi chu achunga zona chi sang kan hmu te hi political theory chuan thil pakhat chawin a chang thei lovani chu wang chuan a hran thewa channa pek amamwa chuta chuan theory chi sang kan lo hmuta a entirnan freedom kan tiang chi te equality justice liberty secularism development
kan tiang chi chi sang khalo chuak ta chu political theory a next lampanga chapter dang a kan zir tur chu anita ani what is politics theih kan enanga uluk takin inlongai thale donia ama sabera politics is the study of power or the struggle for power antani politics chu power zirna ani a tin power nei tura tana beina ani ti in asoya amaro chu heta kan bauna ber chu power hi entani class 10 a khachuan power is the amount of energy transferred or converted per unit of time in the thina ne so deuin in soi thina political theory ve thunga ro chon chu tiang lampang hoi chu ani lawa power kan ti chuan midang thunun theina chunga om theina emo hroi theina emo hi ani ti in soila andi kome panina hian no society can exist without some form of political organization and collective decision making and society ma hi collective decision making tel lovin om theilowa political organization tel lovin om theilo tin asoini society kan ti chuan enge niang hu ho thil group soina ani chumi chu political organization in tel lovin om theilowa collective decision making tel lovin om thei reng lo heta kan bona berni tura langta chu political organization ti hi anita ani political organization din tu hi kongli awma emo political organization sa hian thil pali kan mu ti te point soila adi kome pakhatna chuan band ania panina chuan tribes ania pathumna chuan chiefdoms ni in atop per hi states ani heng ho hi atoi theyang berin kan soifianga political organization chuan a smallest unit chu band hi ania heta hian hunting group te an om thin ani tun ma soina te pon ani theyanga tun lai thil soina te point om theyang heta hunting group hi chuan mi za an tling ngai lova mi za aya niam tlem ani thin ani hemia hian primus inter pares ti ania primus inter pares chuan first among equal ti ani top mai ni thunei tu big anum lova arem chang apiangin thuneina an chang mai thin ani chumi omzia chu anyone is first at all ti ani top maya there is no formal office or rule of succession ti ani khai khom ta ila band ti chu anin opdan trim rima po egalitarian society ani ti na ani chu egalitarian society a chuan cheng ho zinga boundary emo in dai dan na ang chi mi hring le mi hring in kara aom reng lo ti kha hriat tur ani apanhina ka soita ka khan tribes anita tribes ve thung ero hi chu band ain an tamzo ka mihring population hrimhrima po za atanga sanga an ni thin ani sanga an pel chuan aya tam state ani ton to tina ania za atanga sanga ina an siam chu tribes anita heta hian band ang thawin egalitarian society an din ve ani leadership thlan chungchanga hian situational ania hei kan han enna hian new kenya bika ero chuan big man an ti ten oma ani chuan big man million pui ti nani lovin man of influence ti na nia arem changa piangin an mani ho tu tam alo to pa emo alo boral emo chutiang huna chuan thuneina an chel mai thina chutiang chi system chu type sa hian kan hmuwa heta po hian band nena anin an lo na chu band nena anin an na chu ti jok tiang there is no rule of succession ani ro chung tur emo thuneina han in lan chong tura tana ruwa man na thatak om lova arem chang apiangin mi puin an du apiangin ti mai tiang thuneina an chang le mai thin ani tin hei abik takin tiriki antia kenya rama ten te chuan ace set antia ace grade te po antia mihring lo piang to zong te kumbit hlia in an omtira chuta chuan rorel dan turte enkol dan turte an mani thil ti thei to kang chi te po ro man sakin no pangan enkol thina chutiang system chu tribes
chi sang sang zinga po kan hmu a tuna hian soi tam don chuan hunin min dai lo wanga nakina rem changa kan soi le anga adot le hian chief doms ti an om le ani chief doms kan ti ero ho hi chu lal neya han omang chi ho kha ani ta an position po hi sanctuary ani sanctuary ruler ti pon soila adi kome title an neya chumi an title level chuan an ommeya tun ma chuan hetiang ang chi chief doms ang chi ho hian an mani in bel tur big chi te an neya rang ka chak emo thil chi sang sang thom noman to emo khatiang chi te kha an hathin ani chutiang chi chief dom ang chi chuan lal an ho tu pa ber emo an ho tu nu ber a thi in aro chung turin ruam man lok big an nei thina chutiang chuan tuna kan hmu mek United Kingdom ang chi te hi an lo om chhota ani ti kha ria ila a tha ome an doctrine pakhata po ti hian an soi thina the king is dead long live the king ti in an soi thina ni lal chu lo thima se lal nu po lo thima se a position kha om renga chu wang chuan in ro chun chung chang thuwa hian har satna ani lawani ti kha hriatatan a tha ani a top bera state kan ti chi hi a oma tuna kan omna state kan tiang chi hi heta hi chuan political affiliation te na sa a political unit ti te kan thina state siam tu chu political organization ani ti kha hriat tur ani political party ten thunei na chan duin power duin anin ela achaka piangin state a chuan thunei na an chang to mai thin ani ideology alarbok ti kha hriat tur ani point thumna hian thil pakhat kan hmule a number of social institutions such as the family tribes and economic institutions ti kan hmu heng ho zong hi an poimo veka mimalin mamo kan nei chi sang sang min phusuk sak turin an om nge ngai ni chung kwang kan neya tuna state chunga po tribes chi sang sang adoma tun ma tribes ang khang kan om to lawa tuna chuan village council ti te kan neya local council tiang chi te po group I o in kan in thlang thin ani heta kan bona tura nia karin ber chu economic institutions ti hi ani economic institutions ti hi toy te in han soidon ta ila institutions ti hi kan soi photanga institutions han ti hian rules and regulations nei to phot chu ani institution rules and regulations omlo na chu institution atling phareng reng lo ti hi hriat a tha economic institutions heta kan soi tum tak pakhat na azo ka hi chu sarkar emo private emo a innam hnoi emo thil ti nei entirnan rampung hop turatana tangkai ang chi ho hi amasa in kan da nge entirnan India rama pakhat han soidon taila internal revenue service han tin chi te tin US lampang han soi vele don thung taila federal reserve han ti ang chi the government producer of money kan ti ang chi te hi an oma an ni hi an hlu ema ram chung me pui ma mo tam tak phushu turin le economy choi kang turin tha an thowa tin hei thil pakhat kan mu ang chi National Bureau of Economic Research a private research agency ang chi hoten te po hi an tangkai em ani adot le kan soile tu chu nitin kan mamo kan bul hnaya oma min ngeng reng thin tu economic institution pakhat om lea chumi chu banking system kan tiang chi te hi ani mi puite ne nitin kan in nerema keinin kan mamo anin mi mamo boka chutiang chuan hun kan mang ho thin ani hi adot lea hian hei customary tipping an tiang chi te chi sang sang atamang system of property rights kan tiang chi zong ten te po hi a second stage sa chuan a minor scope an ni a kan da thei ome chung te chuan such institutions heng institutions te hian mimal khotlang le ramtana kan thil ti ve tur te min ko mu zel ani obligations min pe ani ti hria tur ta hian point lina hian politics a chuan sarkar siam dan te formation of government an ti te an che dan an duty te kan zira chumi chu politics ina ako len ber pakhat ani ti pon kan soi thei ome heta adot che hiang kan hmu le chu not confined to
the affairs of government atia politics kan ti reng reng hi sarkara chau nilowin organization che sang sanga po aom theiani ti kan hriat a tha NGO wa te po minor scope micro unit kan ti angchi te takte te ram chunga in obbe na che sang sang nei angchi hote entirnan veng bila kan omna hawa te politics chu aleng vekani struggle for power ani towa hetiang chi zong zong nei te tin institutions pangai tak nei angchi te po hian rules and regulations an nei to chuan politics chu an hna aum vekani ti kha hriat tur ani a hnuai bera hian sarkar chuan economic policy ania foreign policy ania tin educational policy te anei thin economic policy in nitin kan nun angonga a foreign policy in nitin min ngonga educational policy pon nitin min ngong heng zong zong soina po hi politics ani ti pon a soi thei ome sarkar policy an economic policy duan dana zirin kan oma revenue kan tia grant kan ti te oma loan kan ti te oma grant kan ti angchi ho hi chu sarkarin a pe chuak a rul le angai lovani tin loan kan ti angchi ero hi chu bank in a pe chuaka kan rul le angai ni apung omten kan rul thin hi hetiang angchi teng te hi politics zirna chona tel veka ram chung khoi thil ani awangin tin educational policy kan tia hei India rama chon educational policy education kan ti te hi concurrent lisa om towa hetiang angchi zong zong te hi mimal nun ni tin nuna kan nun te khoi tu ani awangin politics a chuan kan zir angai ngei ani next point a hian thupoi mo tak pakhat kan hmule ta a chubi chu hemi hi ani since the actions of the government affect us deeply hi chen chatro affect us deeply people take a lively interest in what governments do ti kan mu ani sarkar thil ti to phothia mi pui tam jok minol puite ram chung pum pui hi ti jok tiang min ngonga thuk takin kan thil ti dan kong sang sanga ngong anei veka chumi chu ania wangin mi puite po in phur takin sarkar thil ti te an ngai ven ve thin ani ti in kan aron tar langa politics in asoidana chuan thu pakhat poimo tak moi takoma chumi chu hemi hi ani a just because you do not take an interest in politics does not mean politics will not take an interest in you ti hi ani tun din hmuna sarkar siama emo vote thlaka te mo ka phur lowe te poilo ti pai thaya ama ro chu nangma khan politics se chu anung renga sarkar le ramin amamo reng che ani ti na ani a chu wang chuan ram siam konga te tha thona konga te tin sarkar thlang tura ta na vote kan thlak ni ate tai mat takin kan tel ve turani ti he tilai thu hian min zir tir ani tin kan lo tel ve lawa kan du lo zong an lo thlang to an lo thlang ani point ke mani tana representative ani tho thowa kan ho tu te ani tho tho to ti kha hriat tur ani atota hian when people disagree with the policies of the government we protest and organize demonstration to persuade the government to change the existing laws atita mi puiten sarkar chu kan thlang ta a ke mani ai oin kan thlanga amai ro chu an rorel dana te an policy ate du khop lo kan lo nei ani chuan an mani opposite zongin dodal na te po kan lan tiranga tin a hu hawa che chuana te po kan neyanga chutiang angchi chuan sarkar policy te po a thlak danglam le thei ani ti min zir tir ani amaro chu heta hian peaceful demonstrations ti hi telila atikome ato bera hian so finally politics arises from the fact that we have different vision of what is just and desirable for us and our society politics in thruipona thunei na chan na tur hrim hrim hi lolan na chan ti sang sang om theianga point number 1 a thlangdon taila different visions malam hun thlir dan chi sang sang mihring chuan kan nei veka chu tiang kan thlir na chuan in nga na ania pakhat na chuan what is just enge dik berang emo keimani tan hian enge tangkai berang desirable berang ti tekpo kan ngai to thin kan society tan chu tianga chuan ram sang sangin
political policy chi hrang hrang kan lo ring ta ani heng chi awang te hian heng thil chi hrang hrang awang te hian political party chi hrang tam tak India rama po oma tin thil ti hlo thin du kan nei chi te po ti hlo thing turin government siam na konga te po sarkar chi hrang hrang alo in thlak nual to ni chu thiang ang chi chu political theory a politics power kan zirna konga teng te po hian kan zir tur mak mo alo ni ta ani ato bera hian it involves the multiple negotiations that go on in society through which collective decisions are made ta multiple negotiations kan hmuta adot lia hian collective decisions kan hmuta ni hemi te pani om tur chuan that go on in society a enge thleng mek ti zirchianga inberon turin kan in mukhom theya chuta tang chuan thutlukna mukzok kan siam thei ani ti hemi thu hian min zir tir ta ani tun tuma kan zir thei chu ni tok phot se class lia luk takin atang zir le thei turin kan in buatsaih le theuh donia